Welcome to PC Shah's channel. Saphai michhiat ziak tu Zonunsiama Ralte. Police kania ramria inruk bona le tual thina thlen thina wanga Mizo khotlang topa post kani kumsom panga chuang police department noya ka service beta a kadam chunga ka hunton chin chiat lak le hriat reng tlak tur engemaw zat chu he hmuna ka tonte hin ninge yang tunge kania engreng nge kani ti hi soirem don hau lova a chan chu he hmuna kan om chung hian thil tam tak kan tongin kan ma chona tu na ngei po he thilina hmong ni thei turin kan he na ron thlen le wanga he chanchin hi tunge kani in soilova soi chuak tur chau kani in ruk bona le tual thina thlen fo wangin ram ria duty tura ruat zinga ka tel ve a atira chuan silpolin kai chopin ria bu kan suala ani telin kan ria bu kan thom phui sui zela unre lo te nuwa phei chuan kan chevel khuaten kaning kulna ram hnoya chuan meitha in tia cholbuk thatak tak natlang in sak ta hialani ram hnoi tak a khosa kan ni wangin ni tinin kalaton ngai lo thil thar ton tur hlirin in hmuake moti turani ram hnoi om tan na chuan ataka an ram tlalai ka hmu ka in rin ngai reng lo ram sachi sang ka hmu ol lova kan thu soi ni poi soi don thowa zep then nei ho lovin ka soi mi don chu hmuna duty te chuan ramsa a hring le rep kan me ol lowani boya wanga duty ni maila atak taka chuan boina tur kan nei lovin kan man ne me mangloya kan ni tin na chu ramwa le lui kalani bermai chu tiang reng a khosata chu kan pute benga thlenchin a omta a kum khat don lai ka om to ti in mit mei ven tur kan nei tan ta chawani chu heti chung hian ram hnoya kanom ngot big lova thlakhat kan duty chuan thlakhat kan ola chu tiang chuan kan thian te nen kan in duty chok thina ni tu khat chu ni tlang sang view to ka duty na rala chuan sa thom ka hria a ngun devin ka lo thle ka nakina chuan ka beise yang nge in sazaron tlalang ta hriau mai munom ti devin ka lo thlira ma se ka in rin ma havin silai ron puak ta thora ka saza thlir lai chu lim ora atlu zui chu ni ngal mai chumi truma thal ron thla tu chu kan thian pa sakap thei zet chu muna ram sa mangmin hrai tu berani chumi trumpo chuan khotwal mi te ulbun silai kol manga thal ron thla ni nge ma se chumi trumber kher chuan chu saza tluta chuan min tilung nura achan ka hriat si lovin karil ru hnim ruya saza ngam taka ron tla kha kami thla cham renga asan siam po chu ka eitui tang ve te meu lo chumi truma saza sa chu ka eitui ve me wan hriat lo wangin ka thian te chuan ami sarep chu ka choldona min hon tira chung khat laina hnai te ka pe a atuyen ti zialen lom zia tun thlengin min la hril fa kani saza ka ni hnuaka kalle chuan ani he thil in tan na hi thlen tak thi trin thla chon hulamani a kanom na lama chuan ro tu yatam lutuk lova luikal lo om khopin ro tu yatam ve lo tlai khat chu zan len deng turin ka thian mi pathum te nen kan chuaka kan len den tumna luipo kan thleng trep to luang mun om chen sang hi kan kalpel zet to a an hnung berakal kan thian pa chu aron tre ta that mai kan tlan let wata eng thil nge ni tia kan an en nak chuan saphai lian zet a thankin to tur hi thing tu luang emoti turin kan kalpel tak kong tum kan sa kok chop sir taka chuan alo bok reng hi lo ni kan hu tir chuan alen tham e ma wangin ara pom lama kal lo thei lova kan tre ngal hak nge a ma se kan an bel chianga lian te ma se che zai reng a rel lo amita khap fuk ringot mai ani kan thian pa pakhat chuan ho u nikal san dai teng u a han ti a pakhat chuan ha thiku la lui kal kan ngai don lo hi thatila asa kan ei bang chu kan chevel tui ku khwa a sharing kan hral don nia alo ti ve boka kei chuan that lovakal san ka rota ma se kan zinga pakhat chuan kara pe mai i that zo kang u kan tha lo chuan mani point kan ramwak ngam to nang
he tiang tia zet hi chuan min bei vai se ma ni ngat phei chuan kan ngam lo na sadon si a kan lein ti pal reu reu ang ti nia a ti tlat maya ani om te take kan ti a tha mai chu thain kan reta a kan thian pa chuan thing tuai patling ban puam tiat vel hi wasa ta chu bung ni a chua pakhat chu kan thian pakhata pe a an pani chuan Saphai lu chun kar che a in ring tre tro in 1 2 3 chiara thok le khatan han hlapron tang hek maya chuta Saphai na tur vel chu pui takani pui tak tu nu hian ka ngai tu thina por el ewa bo lai ni su se a hliam tur tal vel chuan min hlap hliam pheng phung karing Saphai na tur talin leng chu lui kor ruam hniam lama tol luta kan che vela luang hun chu a tal na lama pesen suna a bel tlut thei hiala kan thiante pani chuan an zuk zuya lui kor ruama tol lu na hmuna chuan an zuk volum ta ni arwang chu kan han bel chianga fit som pariat asa ni kan ring rin thu mai phei chu nia alin la lian naro a chopai na lai ni lo a taksa pa ngai po patling mal pui ai lian zet turani tu ma rul sa song bol ngai kan om lova kan thian pa sa min sai tu ber kan ti kha kan han pun tangota ani po chuan ru lampang chu alo khoi ngai bi khau lova tlom ngai ron chua hi ni hota ma se keini ai ngot chuan a che zai fe mai ti chuan Saphai pum chu kan han zai hong ta a arim chiat zia chu soina siak lo ka tei thei lo zong takani bok nen ka wak ngal thot mai ani chu Saphai chuan sakhi tuai aki khe chin to lo dol hi lo ni a sakhi chu adol na ni tamani toing karing arima chiat na sat to dana an the thang na mai tur om si lova a Saphai la chu chuang hun rem lova chuan keini mitlem te tan chuan an po son mai ol ai si lo thuk lo te in lei kan lai khuara sakhi jok chu kan phum taringot mai ani ti chuan Saphai sa chu chan turin kan han bitum ta a ama la chu apum tet nuang chung chuan ala che tual renga ka mu nom ti zong ani hau lo a thawla thaw nang yang mai apum tet nuang atang chuan a thaw chu aron por chuak ten tu na ni kan pasal thaber poina khoi ngai bik lo ka ti to kha imdam taka mit la kan tumpo chu kan ti kholo zo ta veka a ko chung chu fel fai lo dewing kan phora chu po chu arim chiate ma wangin kan phum vele nga la chumin hu chuan eng tin tin emo vun chu kan lipa phoi loi view ma se a mang tangkai du tan le angai na hretan chuan mu nom tham fe tur hi lani asa chu chan turing kan in puat cha ta a ajang ru kan han tan tur chu sa chem pangai kan kol der mai si lo kan chem kol thave tok taka kan ngai te chu an khem ta lok maya pasal thaber kan nei chuan a sai te ron tho chua pui hlawa chu chuan eng tin emo kan in chan ve noka ma se chu po chuan Saphai than kin ru chang to chu angam lo lam lek zong ani kan man ron nei tlin to hek lo kan du tok po kan langa lo na chungin kan ban san ta a asa chu aza ve po kan chan lo atu ka du in juk chan ve to mai ro se kan ti a Mizo da nangin kan chol china kan ho san ta ni Saphai sa chu kan re pa a thau te po kan era avun te po hlaidar phal lovin kan phova atu ka chuan kan tui kuk thian haria kan hrila haria kan tingot na a pa kumsom nga ral kai to ni atira Ralte in ring maila asa tam tham e ma wangle kan tui kuk u nau te ti lom na ni mai ti in hralam kan ril ruwa lang le to lo tui kuk pa ho enge moza tin Saphai sa chun juk chana an lom khopin ka ria tlaya heria local le wanga lom thu soinan anju thami nui chuani miron pe a mishing ming ka thailang ho lowang ka tina a haria chau zong ka thailang lo phal lawani ama shir rengna ni pa fo mai te se tuna chuana chatuan cholna tur panin min ha dam san ta ani hi kumsang ni som pali khan rul chuka wangin a borala khati lai kha hmuna duty te khachuan kan ngai na e mem thewani haria chuan pute u keini zongin muila tha thiang lova kan ngai nge yang tin kan Saphai tha chu liana ti zia hril fa khialani kan Saphai tha tangani thumna ni kan du saka wanga asa kan chantir tuikuk u naute chunin thik nge
enge chan kan hrelo forest department lama hekna lu tatlat maya chu kan puten he na thlen ni in a chui chiang turin anon in tir don ti kan hreta a chu thu kan dong zo deuh chau ti chuan thulo mom lo dang in ron zui ngal zata chu hmuna kan pu ber chu son chua chuk ni in a ai o tura ruat ani ngal thu le aron thlen thuai tur thu kan dong zui ngal zata ni a tuate ma chu kan ngai thatamang lova sani se akap tu e tu love kan zawa in kan e vek zel si ti chuan kan sarep nei ang te chu thuruk zai kan rel ta a kan saphai thana po chu kan ke matrangal halu tu kan ni lo wangin sul nu pon hu chia kan hlawa chu mini la chuan kan zuk en fia nga la lo ang nge in tui ku pa ho chuan an du chin an la a an du lo chu angai nang kalsan top mai hi lo ni a chu mi seng hoi chuan kan boi zui le a kan ha pha ta shrep mai ni kan chan chin zel chu aro pui lo khop mai soi zui tam ngam chi po ni lo nuya za a amol pho thla ka aza thlak ang reng bok ka soi tum tak jok chu hei hi ni kan sarep thu ruk then khat chu satei na la deu vek ani kan ring han hlom le tur om to lo khatia kan han phek boi ta kha a then phim khur uchuakin kan in thiar na khura sarep lo pai tok pon oma kan thian pa pakhat chuan saphai sa chu namdoi ta na du in avun po chu ina kolin ina ti him an ti thu ria saphai sarep le vun chu hlepin tu la thila ekin khura lo thukru lo ni ti chuan investigation ne han ni tak taka ke ni ho chu suspend em tok lovin mun chengker le shom tak taka transfer kan ni tanuai maya ke ro chu a mun ngak chi kan ni wangin transfer po ka tok ve talo hlau heti hian pathian zara aizola ka omna po kumli don lai ni le to a ka thian tam jok te chanchin po ka hrazui to lo kumin kumtir khan dam lo na wangin khamitruma saphai sarep le avun hon rutu kan thian pa chu ka omna po sanon da ve ta hlau maya ani chuan heti hian min hril ta ni khatia min transfer nu khan sikserin min mana kalana khop mai district hospital a da ka ni a that lo na dang neu ka lo nei bok nen thlani pum hlum thak dam do in khuma kamu ni ka thaviau to ti in kan thian pa saphai volume tu pakhat jok kha anon admit ve lol maya atira chuan ding chunga nan tiang chi hi ni mai hian kalo ria a thakhop mai ati ti po kan ti na saviau muthei lo ben vona neya mangchi na ti boi thin boka amang chia soi pakhat chu kan saphai tha tak lu kha a mu thin ni na in soi zanthuma ron riak man chau ti na boi zual ta e me ma aizola ri farani a ma se azual ta ke ma wangin anin phur chuak ngam lova pindan khata om reng kan ni wangin a chat thlai dom hlum tu te zinga ka tel ve ta ni a thi sual mol mai kha mu som ka ti ber mai kan thian pa pakhat po kha man kum khan alui kalna che suala a boral ta ni ome ani chanchin kha chu midang ka tanga ka hriat mai phei chu ni khatiaran nung se nat naron luar tak viau khaila hrianga adam doya rul sa thanti te kha kan saphai sarep kha kalakol renga mamon om chuan ka pe ui ho lo dampui ni in soipo tam takan om kumsang ni som pariat khan ka fa pa po in van doi thlak takin ran nung se nat na chu avei ve hlau maya nei thinglung khong kaninen kola a than tiang zong kan ti veka saphai sarep ngei po chu a zawain kan pe zo veka ma se mi fa te dampui chu ka fa pa chu ana dampui zo ve ta chuang lo ani kumsang ni som pakwa tang khan risel lo na chi sang in min tlak bok renga wangin aizola hian post ka ni a inina himpuye anti saphai vun chu kanin pui nge ya ka ho pui ta a ma se alo himpui ozong lo ni ang kanin mai ba ka chung ko tam tak lu lai in chu saphai vun ga kol nu thlare lo te a meiwa pa chang ta ve ka ni triana nang zong i van ne ni hi asai lo e ve du lo te kha i van nei ngot mai ei zong kha kan saphai tha khan min chiat ka ti lo thei lo khamini tang khan van doina chi sang min tlak buaka chung van doina chon min lo zui zela dam that ver vor ti ni po ka nei thei ta ngai lo hi ka thian pa chona ti vong mai anila taka
Saphai sa ka ei ve lova rul sa shim shim hi ka tena ka kalu ta tan chuan ka ngai tu aringot poin ka chila ti ho lek lek thin ma se khatiang kha kan boruak ni talo se are pero ka hon nual ngein ka ring ka ngai tu na thil tam takalo lu ta khamini khan ka tel ve a Saphai ro khachu kut ka thlak ve lo a thi nuwa asa ero ka sat ve sok sok ngei mai ka thian pa soyang tak takin ka thian dang pani te chunga van doina thleng te a chunga van doina thleng zong zong te nen lam Saphai khana chiat wang ni ta se kei hi mi van nei tak ka van ni em atop